Phone thei em nga lo tu. District Agriculture Office Siaha Atma nena tangkawpin helai zauah tih tur chi hrang hrang sazu chungchang te tin Plant Health Clinic kan tih ang chi te pawh kan kalpui anga tin Digital Crop Survey pawh kan ti pah dawn a ni. Kan hunin min daih loh avangin ti hian Saturday tlaiah kan riak lut a, tunah khua thim duan ruai ruai tawh a. Kan lut a, amaherawh chuan thlam te nuam a thawh hma te a vul a, a hmu nuam em em hahdam sawng sawng a ni. Ani hi Sadhu Sundar Singh-a ih India rama Krista pasal tha ropui ber zinga an chhiar khami hming chawia hming neitu a nia chuanin tuna chaw hlar hlar hi buhfai buhfai kan hmui a ni chu chu eng atan nge kan tih chuan sazu kan hrai dawn hian. A tarh a ngai thin a, a chaw tarh a chaw chah te pawh kan tih ang chu hmun thenkhat a tarh te pawh kan tia a chaw chah atan hetia buhfai va dah rik ngawt pawhin an ei duh a amaherawhchu hetia han kan hmui hian ihh sazu kha a ko rang em em ta a chumi ni vang chuan a kang hmui a ni tunah khalai tel kha a chhin hnih chhin thum vel kha aw chhin thum chhin li pawh pawi lo ve aw. Tel a tel ang tel a tel hian awmzia a nei a aw tel an tel a aw chhin thum chhin li vel tel hei hi vegetable oil kan tih ang chi kha ni mai a chawhmeh kan la tel kha ni mai a hei hianin buh kem a buhfai a ih sazu tur kan tar tur a kha buhfai ah khanin a bei nghet tir a. Chumi avanga tel tel chu kan ni tih kha hre ta ila. Tin, a hrim hrim thuah chawhmeh kan hmui kan tih te, thil kan hmui kan tih ang hrim hrim hi sazu in a duh em em a ni. Tin, umm khami chin kha kan han sawi ni ta sela, biscuit pawh hman theih, sangha sangha ro te pawh hi hman ve theih, tin ah buh kem te, buh hum, buh ih buhfai kan tih ang chi pawh hi sazu tar atan khanin a hman theih vek a ni. Aw. Sawi leh aw. Le pade zawa lo neitu zawng zawng te vawinia in thawh hma te riat chhilhtu zawng zawng te in za vaiin chibai kan buk deuh a. Hei Pathian remruat a nia ngai ila keini pawh tum lo deuhin helai hmuna Sunday hmang tur awm khawpa thil tuah program pawimawh in min nang chi nga tichuan helai pade hmunah ti hianin lo neitu duam tak tak te nen hun kan hmang thei hi Pathian remruat a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan tuna kan hun hman mek na lai hi helai hi hei tukinah cross te kan han dah a ih kan thil tihna piang lai hi Pathian nena inzawm chunga Pathianin a tih tur min tuk te kan hlen chhuahna hmun a nih chuanin hmun thianghlim a ni zel a ni tih hi tia Pathian nena an inbiakna hmun lai tak zela kha hmun thianghlim chu ni mai a. Biakin kan sawi sel a ni lo. Biakina biakin routine pangngai anga lo tlei te pawh kan awm a nih chuan a tha vek e. Amaherawhchu chu khatiang chhim thei lo kan awm a nih pawhin kan awmna hmun apiangah ek in pawh hi Mihring ngaiah chuan hmun tenawm tak, hmun tawp tak, kan awm rei duh lohna hmun, kan tih tur kan tih zawh ruala kan kal chhuah sanna hmun a ni thin a. Amaherawh chu khalai hmunah khan Pathianin a be thin che nih chuan khalai kha i tan hmun thianghlim a ni. Maw? Khatiang zel khan Mosia pawh kha thing buk atangin Pathianin thu a pe a, Mosi, Mosi, tuna i awmna hmun kha hmun thianghlim a nih kha hre rawh, i pheikhawk kha phelh nghal rawh a ti a. Lei char a awm mai nia. Synagogue te temple te ni miah lo a awmna hmun kha ram ramhnuaiah khanin i awmna hmun kha hmun thianghlim a ni a ti. Lo neitute pawhin Pathian nena kan inpawl nana hun kan hmanna apiang hi hmun thianghlim a ni tih hi vawiin hian kan puang a, chutiang zelin helai hmun pawh hi hmun thianghlim atan Isua hmingin kan puang a ni. Tichuanin vawiinniah hianin Pade hmun hi hriat chian kan duh a, District Agriculture Office atangin kan lo kal a. I introduction kan peng a, aw he lam atang hianin kan driver khan ding hmasa ber sela hming han sawi sela Thla loh aw lei chi thla lo a ni aw a dawt leh ah hetah Sanglawt thang kheng lawt aw ani hi atma lama kan thawhpui a ni hetah pu nghet a. F Vanlalngheta Assistant Agriculture Inspector. Aw, a va tha em. Kan camera man hi ani hi chu zawng ding pa nge in hre vek dawn. Ru, Ben a nia. Aw, Atma lam ami ania kei hi Pu Rinawma ka nia, DAO Siaha ka nia. Umm, tichuan tunah hian Pade chungchang, Pade zau, Pade cluster kan ti mai a, zau hi a sap tawng chuan cluster a nia. I khami chungchang kha min hrilh turin i David pa ka pu hi amah pawh i introduction rawn nei nghal sela, a thlai chin te a harsatna eng nge neih tih te pawh kha rawn sawi ang a, tichuanin a hnu leh ah David pa in a zawh hnuah lo nei tu tin ten introduction kan peng a, chutah chuan kan thlai chin a harsatna kan neih te kan sawi ang aw ka ti tur khan David pa sawm phawt ang aw. Awle, kan DAO chungah. A hmasa ber lawm thu ka sawi a, hei kumin zawng ding e kan vauh hi sap he vauh leh sawtah mangtlaw vauh vauh pahnih a vat kan ni a, e kumina lo nei zawng zawng hi in chahnih bawr vel ang fuh ngai a ni a, tin kan thlai chin hi buh leh hmarcha leh sawhthing kan chin kawp a, chuan hmarcha hi thlai leh buh leh buh inkarah kan thlak zel a, chuan a thenin sawhthing a hranin an siam a, a dan tlangpuiin ih hmarcha leh buh hi kan tipui ber a ni a, a dawtah chuan sawhthing eh a dawt a ni. Chuan hei vawiin Sunday a ih helai hmuna Sunday hmang hi kan awm nual a, amaherawh chu battery kan nei tha lo a signal te tha lo avangin hei vawiinah hemi a local khawm chauh hi kan ni a. Ih chuan ih kumin hi rawthing aṭang vangin sazu hi kum dang ai mahin eh a tam a, kan buh hi a ei chhia a, chuan kumin hi thlawhhma hi a har em em a, kum dang zawng aiin ih a har a, chumi avang chuan ih Sunday hi in haw lovin he lai hmunah kan pek hlawm a ni. Ih chuan kan harsatna hi hei ih chi hrang hrang a awm a, ih sazu hi engtin nge kan ti rem ang tih kawng te pawh hei kan hotute ih an lo kal a, anmahni in kan harsatna leh eh kan pawimawh zawng zawng min phurhawk sak tur in kan beisei a, ih chuan chu chu ih ka report pek thei ni se ka lawm e. Umm ka lawm e. Ni e, tiang khan mimal tin lo neitu tin khanin in phai chin bikah khan A then chuan buh ah harsatna te pawh in tawk mai thei, in hmarcha te pawh harsatna in tawk mai thei, sawhthing ah te pawh khan khatiang khanin harsatna in tawk mai thei. I nangmahni hming in sawi pah khan in harsatna kha in rawn sawi zel anga aw, ka pu tangin kan tan anga hetiang kan kual chhuak dawn ni hetah. Umm. Ka hming kan sawi ang maw? Aw, hming te pawh. Ka hming chu Biti tan hmuh a ni a, a sana ka tawh chuan bu hi Suzu hi a ei a, chu chu a ni mai. Aw, ka e, ka pi le. Ka pi pi, pu ka kia le mi khan kan ni zawk. A ni maw? Aw. Kan hming chu Nuthlei nia lo ah hi chuan kan thlai chinah hi chuanin harsatna chutiang em em chuan ka nei lo. Aw, lawmawm e. He lama mi kha aw. Ka hming chu MK cha a nia, kei chu ka lo hi chu bu hi chu kangin a lut avangin ka bu hi chu a thi a, ih hmarcha chu a tiak a za vai mai hian a tiak vek mai a, amaherawh chu ih a hna eng ro tla tawih ang hian a awm a, a hrisel vak loh ka hmarcha. Aw chu le. Hei kei chu kumin hi ka lo siamna ka rei tawh khawp mai a, kumin chu lo thaw har a, chu bakah chuan kan thaw lo tho reng reng a sazu kha bu se nasa a, chuti lamah chuan kan thaw lo chuan a rah lak tur ka beisei lo a, chuan thaw tir ri kha phai deuh khan a ngam lo a sazu pawh, chu chu ka sawi dun a ni e, ka lawm e. Umm le hming chu en Ecclesia ka ni a he tuna kan awm mek na lo neitu hi ka ni a ka harsatna chu awm ve nual mahse a ber chu hei sazu hi a ni mai a chu chu kan dil zawng takin min ti rem sak dawn a ka lawm khawp mai umm ih hmeithai hian sweet an duh deuh bik in ka hria sweet leina kan lo khilai ang. Tikhan kan harsatna tlangpui chu kan hre ta a, ih buhah sazu a ngal tih kha an hria. Tin vaki te pawh kha nghal a tih kan hria a, ai tin hmarcha te pawh i duhthu a sam zan lo tih te pawh kan hria a, chuan sazu kha chu a hrai dan kha eng hei hi engtinge kan ti ang engtinge kan ti ang tih zawng zawng kha tipa block viltu AAI Pu Ngheta i kan sawm anga engtia siam tur nge sazu tur hraina tur chu tih te, a fimkhur dan tur chungchang te pawh kha a rawn sawi vek anga chutiang ti tur chuan Pu Ngheta helai lo kal sela demonstration han pe sela uluk takin kan lo en dawn nia. Ka lawm e, hei vawiin nia helai hmunah nge Sunday hmangin kan rawn kal a, lo neitute atangin harsatna hrang hrang kan ngaithla a, a berah chuan sazu kha a nia, sazu hi an fing em em a, thang te hi kan kam a, ah pakhat hnih te chu kan awk a, mahse vawikhat thang an hriat tawh chuan kan awk thei tawh lo, a tawpah chuanin ah an huat ber tur a kan hrai lo ngai a, chu chu chumi tur sawngbawl dan chu leh a hman dan nge kan hriat ang ang ka lo sawi ang a, hei hi. Hei hi buhfai a nia, hei hi buhfai hi buhfai no khat a nih chuan hemi sazu tur pack khat hi kan hmang ang kan pawlh ang a, buhfai no hnih kan kan chuan sazu tur hi pack hnih khatiang zel khan no khatah pack khat khatiang zel khan kan ti ang a, hemi buhfai kha nichinah khan kan kan dawnah khan kan han sawi hmui deuhin kan kang a, thir belah emaw belah emaw chuan. Ih a lo sen tan ah khan tel tel chhin khat chhin hnih vel kan lei ang a chu chuanin buhfai kan kan hi a lo ti hnawng a he sazu tur a powder hi buhfai ah hian a bet nghet a ni chu chu fimkhur hle a ngai a chak em em a hei hi chuvang chuan eh hmanrua nge ka rawn keng lo duh dan chuan sazu tur khawih dawn chuan kut kawr te vuah a. Ih kha kha tha a chuan hemi hi kan han hawng ang a kan pawlh ang a sazu tur kan hman tawh na reng reng hi meia pawh hal loh tur khur leh a phum a phum vek tur a ni chu chu kan han pawlh ang a. Khan kan chawk kan chawhpawlh vek anga ti hian. Duh tawk ang chuan hei hei hi hetia mau kan tia kan sah thlau na chhan chu hemi chhungah hian sazut chu hei buhfai kha kan dang a maw chu chu hetia kan tih na chhan chu. Sazu tur kan dah hnuah hian ruah a lo sur thei, a sur loh pawn zing dai te pawhin a lo chiah thei. Chuvang chuan hei hi hetah hian sazu tur hi tian kan dang a, tikhan heti zawnga kan dah chuan ruah a rawn sur chuan ruah tui a lut anga kha buh kan dah kha a tleng fai vek anga, chuvang chuan heti zawng hian ruah tui paih zawngin heti zawng hian kan dah dawn a ni. Chuan hei hi hetia hetian a che thei a chuvang chuan lung emaw eh thing fak lian deuh hlek emaw tian kan delh ang chuan hei chi khat a ni a chuan a chi hnih leh na chuan hei hi he kan mau hman hi sazu leng a lian a ni tur a nia chuan chutah hetah pawh hian tian sazu tur hi tian kan dah leng a hei pawh hi ruah tui paih zawngin. Heti zawng hian chho zawngin kan dah lovang, heti zawng hian lo atanga a awi zawng chhuk zawngin kan dah ang ti hian. Chuan hei hi. Kan dah atangin kan beidawng maithei sazu hian fing em em a kan sawi tawh ang khan ih kan dah atanga ni thum ni li ah pawh an lo ei lo maithei an fing a ti hian eng nge an veh kual ve maw ah a hlawm lo a him ang an tih chinah chiah khan an lo ei ve a chuvang chuan kan dah atang khanin an ei nghal lo turah ngai ila beng ih beidawng mai lovin ih kha kha sazu tur. hman dan tlangpui chu ni. Lawm awm e. Agri ho hi chu i eng nge mawni bil hall ropui deuh deuh fel fai deuh deuh a hun hmang chi hi kan ni lo va. Kei a bikin lo neitu te bula awm hi nuam ka ti thin a. I an hmasawnna han ngaihthlak te hianin ka lo lawm ve em em thin a ni. Chutiang chuan thlai kan thar chutiang chuan hma kan sawn an tih thu Ka ngaihthlak ten keimah eng nge hlimna zangkhaina ka tawng thin a, lo neituten harsatna an tawk an thlai an chan vek a ni tih thu kan ngaihthlak ten keimah hianin a hrehawmna khatiang chi kha a lo thleng thin ta a, chutiang chuanin hei tunah pawh Padea nizanah kan riak tawh a, zanin pawh kan riak leng a. Kawng a kal thei lovang an ti chung chungin kan rawn lir thleng hram hram a, a chhan chu lo neitu tena min mamawh hun hi fur chhiat lai hi ni duh em em a ni. Fur chhiat laiin lo neitute kiangah an lungngaihna te an lawmna te chu hmuhpui tura kan awm duh hun hi fur chhiat lai a ni thin a, ri sang tak la chungin helai hmun hi kan rawn thleng a ni. I che motor pawh che sual awl tak te a ni. Chutiang chuanin kan ngaihsak che u, kan hmangaih che u, in bula awm hi nuam kan ti, kan ngaina che u ni tih kha hria ula kan duh a. Umm, sazu tur chungchang kha hman dan kan sawi tawh a, hei vawinia kan rawn ken hi chu hei hi zinc phosphide a nia, zinc phosphide chu ih hemi hian a han ei ve leh khan an pumpuia thur awm nen khan hemi hi an intawk ang a. Phosphine gas a insiam anga chu phosphine gas chuanin a tihlum dawn a ni. Aw, khatiang a hnathawk chi kha nia. Chuanin vawinia in dah anga ah Pu Ngheta khan a sawi a, in dah rual rualin an ei nghal dawn lo. An veh an veh kual anga eng nge mawni helai lo awm chu tui hmel tehlul nen tih te khan an va veh kual thin anga khami kha agriculture tawng chuan bait shyness an tia. Chu chuan in kar khat te pawh lah kar khat lai te pawh a awh thin a ni. Khami kha in nghak hram hram anga chutiang chuan in in lo ti anga umm fimkhur em em tur ei leh in in tawh dawnah phei chuan in in khawih dawnah phei chuan hetiang in khawih nih chuan sahbawn in in kut kar zawng zawng fai takin in sil fai dawn a ni aw. Hetiang sazu tur khawih hnuah chuan entir nan sazu tur pek hei hi gram sawm a ni ta a, hei hi ih lo nei tupa hi eh thlam nei tupa hian eh khai ka nupui hian min ngai lo riau mai kei chu thlamah hian ka nun kan hmang tawp mai ange ti sela hetiang pek khat hi no ah chawk kawi sela in sela zingah chuan kan zawn haw lat lat mai ang phuk nghal mai a ngai dawn ta khati ang khawp a thawk chak kha nih vangin fimkhur hle ro aw umm. Umm ah khatin khan in lo ti anga helaia nu cha in a hmarcha a eng a ti a rah a tha lo a ti a tih kha chu rin dan ka neih chu ni chinah mi pakhatin umm helai mi kha Pu Sundar Singh-a kha an rawn thawn a kan han en a Anthracnose a nia Anthracnose a nih reng reng chuan a hnah Hmarcha hnah aw aw hmarcha hnah han piai thla lawk teh ule Anthracnose ka hmuh tir ang che u a rah pawh rawn la tel ula ni lo a hnah hlai tha thip thep kha aw kha pawh kan sawi tho dawn nia aw aw awle a rah lian tha pangngai kha han la bawk ila umm. Hei hi hmarcha hnah a ni a, an thak nose a ni reng reng chuanin helaiah hianin hei hetiang deuh reuh te hian a dumin a kap chuk anga kha kha a hnah lo eng anga a ṭil thla ta ṭhin ta a, kha kha inenkawl lem lo a nih chuanin a hmarcha rah a rawn kai ang. A hmarcha rah a kai chin chuan aw hmarcha rah rawn la sela kan en ang. Engte pawh hi a chiang em aw? Aw hengte hi in ngaih hetianga bal a awm a in ngaihthah khan nakin lawkah helaiah hianin fungus a nih vangin a rah ah hianin a rawn kai ve ang a chuti hunah chuanin a rah a kai hunah chuanin a hmin hma neitunin lawh hma si ah khanin tian a ṭil ṭeuh ang. Tian a ṭil ṭeuh ang. Lei mi lah kha han chhar zel chi lah a ni tawh ngai ṭhin si lo va. Chumi ni vang chuan hetiang a nih chuanin a damdawi hi District Agriculture Office a in kan kawl a, chu chu Bhumika leh ih Epsom salt an tia. Chumi chuanin helai a buk pumpui kha in lo kap mai ang a, vawi hnih bawr vel, ni 12 dana vawi hnih bawr vel in kah a, ruaina chhut loh cheu chuanin ih a a ven ve thei mai aw kha kha tih dan tha deuh a nia aw hei hi umm thlam nei tupa hianin nizanah min zawt tawh a hei hi aw harsatna chi hrang hrang a awm thei a hei hi hei a than dan pawh hi dangdai riau mai a hei hi mycoplasma like organisms an tia M_L_O mizo tawngin kan nei loh vangin M_L_O M_L_A in lo ti mai nge aw M a ni miah lo nia M_D_C pawh tih loh tur M_L_O tih tur a tawp a mi O in tih loh chuan a dik lo a khami kha mit lawng a hmuh tham chi loh fungus te bacteria te virus te inkar a mi Nunna nei chi khatiang chi kha nia. Hetiang hian thil a khawih hnem thei khawp mai. Kan helaiah pawh hian aw hei hi vaihlo hna a ni. Vaihlo hna a ni MLO a ni. Hei MLO MLO in a khawih reng reng chu heti hianin a vein te pawh rawn lian turh mai a, a hna pawh ni tur hmel hmang pu miah lovin hetiang hian a rawn awm thin a, chu chu MLO in a hnathawh a symptom rawn lang a chu hyperplasia an tia. Umm e khai ngaw ru khalai kan sawi vak chuan ih Mizo tawng kan neih lo a nia kei pawn kan sawi dawn viau a ka sawi thui thiam lo. Hei hi chu enkawl a har kawp mai a, ih hemi ang pu darh tur chuan rannung hian pawimawh em em a MLO pu darh tur khan in va in hmarcha te kha e kei chu ka ta chu a la tha alawm tia ih ngaihṭha taka awm lovin a ṭhan vang lai takin vawi khat Khatiang khan ni 15 a thla khat danah te pawh khanin rannung um bona hmanrua khan kap zeuh zeuh thin rawh aw. Hetiang natna hrip pu darhtu hi rannung a nih avangin i man em ka pi? Umm i inhlan thei ang maw? Aw a va tha dawn em? Umm awle i zawngling lampang hianin zeihnawh hianin buhseng kutpui hmang leng um hi ang an tia. Awle awle kan han tia marawh chu helai Pade leh Zawngling inkar hi kilometre 18 deuh thaw nia. Buhseng kutpui kan hman chuan District Agriculture Office a kan staff te ho kan rawn phur ve vek an ngai dawn sia. Peter te te kha kan rawn phur kual ngai dawn a. Chuvangin kumin chu a hla deuh sia. Ip ri mai ang u kan tia. Khitah ti si ka main ti leh hunah bank tharin kan ngaihtuah dawn e kan ti ringawt a. Enge kan VC te hnenah pawh chu chu kan thu han inthlah dan kha ni ta a. Kuminah chuan vawiina kan hun hmang hi Buhseng kutpui kan hmang ah ngai mai ila tichuanin Buhseng kutpui a zeihnawh zeihnawh hian Buhseng kutpui hla hi kan nei ve hrim hrim mai a, khang te kha kan sa vek thiam lo nih pawn kan play ang a kan lam mai ang a, kha kha tha ni mai a, ah vawiin Sunday ni ngawt nge khawtin Buhseng kutpui hla te in play mai an tih cheu pawn hei chu kan khawbila atanga rawn ir chhuak a ni kan sa kan lam a ni mai tiu la tawk an lo phuar che nuih leh engtin emaw phelh dan te pawh kan ngaihtuah ve leh mai ang a khatia kan ti mai lo chuanin Buhseng kutpui hun kha kan hmang thei rih dawn si lo kuminah chuan maw khatiang khan kan ting a tikhan a nih lo leh sazu tur sazu hrai dan tur Kan han sawi tak khan in chiang hlawm em? Aw, tunge lo bar duh mai in awm ang em? Aw, a bar duh mai chu in awm dawn lo chu. Aw, a tha e fimkhur em em tur a ni. Ka pi kha i hmarcha chungchang ka sawi kha i chiang em? Aw, chiang. Aw, le chiang a ni. A damdawi kha in office ah khan a awm tih ni. Aw, kan office ah lo leng rawh, ka awm lo lai a nih pawhin i ka number in la ang a. I ka number hmang khan hei in office ah ka lo kal a i hmarcha karna kha ka duh e ti la kan storekeeper te nen kan in contact anga tikhanin i kan ti thei mai ang aw. Ka ti khan ṭan kan la ang a. Lo neitu in nih phawt chuan englai pawhin min be hre reng reng suh u. Tih lo neitu te tan 24 hours in tan ka awm reng a, keinina eng emaw kan lo tih ve hlek a, in harsatna kan su kiang thei a nih chuan kha kha kan lawmna a ni zel a ni. Chumi tura Pathian hriat thih kan ni a ni tih hi vawiinnia kan hrilh cheu a, ka ka district lo neitu te ka laka inthlahrung suh u, in harsatna ka hnena rawn thlen hreh reng reng suh u, tin hun hun thenkhatah ka vaimim a ei zo vek tih report ringawt te kha an rawn pe thin a, eng doctor thiam pawh ni rawh se Isua tih loh hi chuan mithi hi kan kai tho thei lo ang bawk hian agriculture scientist eng enga degree nei sang pawhin thlai thi tawh hnu hi a ral tawh rannungin ei ral tawh hnu chu a ko let thei tawh bik lo va. Chuvangin in thlai te uluk takin vil bula tun hunah hian he laiah ka lo kil khatah harsatna sazuin a rawn thlen a nih chuan DAO emaw, A kan bialtu AAI emaw, kan gram savek emaw in zual ko fat anga chutah hmalak dan tur kan rel ho thin dawn nia aw. A ei zo vek tawh hnu ka pu a ei zo vek in rawn tih hi chu keini pawh kan beidawng a ni nangni pawhin beidawng beidawng leh beidawng inhmuh kha chu awmzia awm tu lo lutuk ta a. Eng emaw kan ti a, chhan chhuahna hna kan thawh theih ngeina tur atana a hun takah zual ko rawn intir vat thin dawn nia. Inthlahrung reng reng chu kan lakah hian aw, ka kan sawi duh ni chu. A sur a sa vang vat leh tho si kar kan hlawh. Chuvang beram paki kan nei lo va, huh changkuang vawisarih kan ham ring a, chu chuanin kan hmelmah helaia kan thlai tichhet tur te khatiang ho zawng zawng kha kan do dal a, kan tih tha a ni tih a entir ang aw. Hetiang ka kut tih rik rualin kan tawp a, tiang kan tiang a vawisarih kan ti ang aw. Aw. One, two, three. Tunah hian helai he hmuna lo neitute Pathianin malsawm sela, tichuan an buh leh bal te lo pung thur thur sela, chumi tihchhiat tuma hmelma hmanrua chi hrang hrang sazu ni emaw, natna hrik emaw, thli a ni emaw, kang mai a ni emaw, ransa a ni emaw, Isua hmingin kan do dal a, helai hmunah chung ho tan chuan remchanna zawn chi a ni lovang. Isua hmingin kan do dal dawn a, vawinia kan thupuan hi in ngai pawimawh lova, in rawn ti lui a nih chuan tih remna tur hmanrua kan siam a, khang ho kha kan hmang dawn a ni tih lo hria ula kan duh a ni. Zeihnawh khawtlang Pathianin malsawm sela, an buh leh bal te a let tam takin Pathianin tipung rawh se. Kan zavaiin Pathianin mal min sawm sela, Zoram Pathianin min hre reng sela mal min sawm rawh se.